Awle, tun tum chu Pu Rampana ziak, Doctor C Rampana ziak hi ngaithla leh dawn phawt ang aw niang. Tunlai chu hritlang khuh awlsam taka mahnia enkawl dan kan mamawh hle in ka hria. Tunlai hi eh boruak inthlak hun lai te a ni a, hritlang awmna khawsik a tam a, chuvang chuan kan in enkawl fimkhur a, kan in enkawl that a ngai a, chung kan in enkawlna tur atana tangkai chi hrang hrang te chu tun tum chu ka rawn sawi leh dawn a ni. Tunlai hian hritlang khuh leh awm hnawk hrawk thip khawpa tawrhhlelh awm a tam hle a, side effect tam tak pumpelh nan leh taksa peng hrang hrang te tana tha leh rintlak hrisel leh zualna ni nghal bawk si. Hmanraw hmuh chawp mai theih te hmangin nangmah leh i chhung leh i fate lo enkawl la tichuan damna te pawh in lo hmuh ngei an beisei a ni. Pakhatnaah chuan purun var mum sarihah elaichi mum khat khehin telh la, lawngpar mum khat telhin rawt sawm la, khawizu dik tak thirfian te khat nen chawhpawlhin vawikhatah ei vek tur a ni. Naupang a nih pawhin ei luih tir hram tum tur a ni. Hei hi khuh leh hrawk thip reh nan bik a tih a ni. Pahnihnaah chuan bawng hnute rial no khatah Mizo aieng dip thirfian te khat leh sawhthing kut zungpui tiat densawm telin chhuang so la, a la lum deuh a la lum deuh laiin mut dawnah leh zing karah inthin tur a ni. Hei hi awmna leh awm hnawk tana damdawi bik tur a ni. Naupang an nih chuan no chanve zela intir mai tur a ni. Pathumnaah chuan an ṭam tel, mustard oil, dik takah purun var te chi India thar chhuah ngei mum sarih thlak la, uluk taka vilin suanin dah dai la, a lo lum ther ther laiin a tel kha thirfian te khat in la, a tak purun var kha ei tel vek bawk ang che. Tin, naupang an nih chuan a tel bang nawi khan an awm leh hrawk bawr bakah hnungzang lamah chulh tel thin tur a ni. Tichuan, A awmna a reh thuai ang a, puitling tan pawh inchulh tho a tha a ni. Palinah chuan sap zu, rum kan tih ang chi, whisky ni lo, a firin tui pawlh miah lovin cooking gas-ah rial no chan ve lekin uluk taka vilin chhuang lum pep la, zan mut dawnah leh zing kar kawruah laiin inthin tur a ni. Naupang erawh chu pek ve lem lo a tha, zu tuina a pawh loh nan a dang kan sawi ho, a hmasa kan sawi ho kha tihsak mai a tha a, a him zawk a ni. Panganah chuan Eucalyptus oil i hnarah vawi hnih emaw vawi thum thleng zan mut dawnah leh zing karah emaw i nat zual chang apiangin hip lut vang vang thin la, i khak leh hrawk hnawk a kiang thei ang. Naupang pawh hip tir thin a tha a ni. Parukna chuan nimbu tui fir rial no khatah khawizu dik tak thir fian te khat pawlhin chawk la, zan mut dawn leh zing karah emaw i hritlan zual lai changin inthin tur a ni. Naupang a nih chuan no chan ve a tawk a ni. Pasarihna chuan balhla hmin pum khat, khawizu thir fian te khat leh black pepper sawh khat nitin vawi thum ei pawlh tur a ni. Tichuan i khuh lei awmna a reh ang a, naupang pawh pek a tha a ni. Pariatna chuan futui thirfian te khat leh a juan chawhpawlh ei a tha hle a, naupang tan pawh tih tlem a ngai chuang lo. Tih zawng kha tun tum atana hritlang khuh nei te tana mahni a insiam chawp ina awlsam taka insiam chawp mai theih kan sawi theih damdawi tha ho lo ni leh phawt rawh se.